Voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu G major key a hian enge zawmpui nei relative chords nei ho kha kan en don ni chuta chuanin a zawmpui ho kha kan enanga G sang chu enge G hniam chu enge khata minor man ho kha enge ti ho kha karon soi thuak thok don ni Awlsam te in chuanin a Strum dan te kha karon soinga exercise ni pa formin mong chang in karon soi don ni masabera chuan G hmehdan karon soinga chonga amasa kan shet poi tur poi mo chu achung ber hi 6 adot le hi 5th adot le 4th 3rd 2nd 1st shui rukna shui ngana shui lina shui thumna shui hina shui khatna chonga ko zung chang hi MIZO join karon tianga hei hi ku zung chalanianga hei ku zung lai hei hi ku zung u nianga hei hi ku zung u hei ku zung te ti chong karon soi don ni chuan masabera chuan G hmehdan karon soinga hi ku zung lai khanin chuan tuna hianin 1st 2nd 3rd fret chawi kan hmangang hemi pathum fret a chau hin ki karon soi don ni 1st 2nd 3rd chuan 3rd fret ai ku zung lain 6th string a khani metanga chuan ku zung chalin 2nd fret 5th string ai metanga chuan ku zung u hianin 1st string 3rd fret ai metliang kha G niang chuan asanga C kan hmang le dona C chu iku zung chalin 1st fret 2nd string ai metanga chuan iku zung lain 2nd fret 4th string ai metlenga chuan iku zung u khanin 5th string 3rd fret ai metliang shui ngana chuan kha achung bertel lo hian adot atang kan Strum thlang kha C nianga asang niang chuan G khakan la tro G sang chu C ani ta chiani G sang chu C chuan a hniam kan lama mo a hniam a chuan D kan hmangang D kan hmehdan tur chu ku zung chalin 2nd fret a khanin 3rd string a ku zung lain 2nd fret a 1st string a chuan ku zung u hian 3rd fret 2nd string ai metliang kha 4th string a chang kan Strum thlang ai shui lina chang hian kha D nianga chuan kan ki nei to ho kha G C D a major key chu G nia G major a sang chu C a hniam chu D kha lo chin chia ro a minor key vel ka soile main khami ki pathum kha exercise kan nei lokang G C D khama ki khata voili kan Strum zelang 1 2 3 4 sia 1 2 3 4 dia 1 2 3 4 bultangin a 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 tuna rang deuh hlekin a 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 chuan khami G major key a G C D khami pathum ba ka khanin E minor kan hmang lenga tuna second exercise a chuan E minor karon soi liang E minor chu tiang kan hmet don ni ku zung lain 2nd fret a 5th string ku zung u in 2nd fret a 4th string a kan hmetanga kha chung ber chen kan thai thaleang chuan tuna kan chord nei chu G asang a C hniam a D a minor a kilaya E minor tuna exercise number 2 a kan lut lenga G C D E minor kha kan bel to don ni chu kan Strum dan ngai ha kan Strum leng G C D E minor in voili kan Strum leng wong chang in 1 2 3 4 sia D a 1 2 3 4 E minor a 1 2 3 4 bultangin arang be do hlekin 2 3 4 sia D a E minor a
atangin rang ve deuh hlek in ai rangin kan ti liang chuan G ina zom pui tho minor pakhat ka soi lenga chu A minor chumi kan hmehdan tur chu kuzung chalin second string first fret a kan hmetanga kuzung lain second fret fourth string a chuan kuzung u hian second fret third string a kha shui ni na shui nga na chen kan per thlang kha A minor aniang chuan exercise pathum na chuan G C A minor D E minor tikhan kan kualang 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 E minor 4 ai muang in vai khat 1 2 3 4 C a 1 2 3 4 A minor 1 2 3 4 D a 1 2 3 4 E minor 1 2 3 4 chuan G na zom pui tho minor pakhat a top ber atan chuan B minor hi ka soi leang Awlsam zawn Perhdan hi ka soi masanga chuan a doa har sa zawn in ka soi leang masa chuan ni kuzung chalin second fret first string ai hmetanga chuan second string third fret ai kuzung line hmetanga chuan third string fourth fret kan hmang don ju tai chuan fourth fret fourth string ai hmetanga chuan in fourth fret third string a kuzung te in tikhan fourth string atangin kan hmet thlang chuan khami hme kha da la da ngai reng la har sa zong hme don chuan I kuzung chal kha I han barang achung bertel lovin I bar thlang kha B minor ani ti point am he theya I kuzung pui kha nin achung pahnih kha han mute ro ari tur ani lo ni chuan chung pahnih kha te hme chuan an huai che kha ri chuan fourth exercise a chuan kan chord zir to zong kha kan bel khom vek don ni ti han kan kualang G D E minor C B minor A minor mong chang in 1 2 3 4 D a E minor C a B minor A minor chuan ang ai booking ang kual leng rang ve deuh hlekin tuna D E minor C B minor A minor tisong khanianga kan chord man tur chu G a chuan ka soi thalenga a major key kha G ania chuan G na kalpui chu asanga C aniama D G ngor na a minor man pui ber chu E minor hi nia masa E minor khanin avamil lo te vanei vetak china wang khan A minor kan hmang theya B minor kan hmang thei bok ani chu chuan tikhan nang manin kinin zong theya G rongot pokan lai lo sata aniam turo mang kha chu nang mani sha thiamanga hniam akhan D ai chuk thanga a minor o mang khai ingai tuale ta ingai thla khata khan a minor ani anga tlai hi ai ti a khan E minor ai luta E minor khan lawin mil chi alo ni chon A minor khan han ti lela
chuta lawin mil lo ni pon B minor a khan tikhan ma anin ki in zon zel thai khami G ki chau po khan G C D E minor A minor B minor khami ki kha voina tan chuan du tok photila ale peka chuanin C ina zom pui ki te emo in shiat du hen do soinga F ina zom pui ki khatiang a man thei zong zong te kan la zir chho le zel don ne